Khuin do wo gor chon midang puina an siam thei lo siam tir lo tum fo to chu eng tin nge siam thei ti chuna zota ji en chon am han roman tu mai na hriat thim lo chu soi chuak ta lalpa po chon am han roman an lo rin hlel loi chuna thil siam chu ati tui tak zet thu chu ron soi tel ve zau bok ji en po chon soi tha chu ati ve tak zet konsot kang ero chu rom han lo ang zel chon thil chu kala a bei sei nan hnung ber khuin do worker po chon ji an thil siam chu angai na tak zet sia a tela wanga chi chingei don nia hriat peanuts po chu han ei ve chinin a thil siam ti tui zol tu chu lo ni le zela ji an chon lal nu chon lu hei nei ti hriain chumi en kol na na thlai thatak ani awanga tela ni thu chu hrilin taksa hrisel na lein en kol na tan chon dam doi tui lo tak tak manangai kher lova ma ni du zong tak ei chungin hrisel na en kol thei ani thu chu soi le zel bok khuin de wo gor chon ji an thiam na le thei na chu mu chiang tan le ya arin lel na te po bo zo ta anin nel na chon ji an chu chaka chon an puang ta an zawai mai chon an han trin do na lalpai ro chon ti zolo an la nei thu chu ron soi chuak tatlat mai kuk pani hne na chon chak lo jok te an hrem hun ani thu chu ron soin an kut tan sak tur chon thu chu pe zui ngal khuin do wo gor le midang te po chon lalpa chon ati du tak tak ang ti chon ring pha hau lawa han soi sel don sela an ma ni dan siam nge ni boxi awang chon tran chan tur an nei boxi lova ma sela ji en chu ron in rol hlawin chung kuk te pani kut chu atan ani chon in el na chon om zia nei lo tur thu chu ron soin a thu pui chu thu oina le zana ania a kianga kuk pani te chon tun thlinga khuin do wo gor chu hrisel taka ala om theina an hun rei tak ei turan lo buat sai sak to an kut tan sak chon zana alan tir thei don em ni ti chon hrilin lalpa ero chon ji en thu soi chu dik chu ti viau ma sela khuin do wo gor ril ru le in el na siam chan chu a hriat chin ema wang chon ami du sak bik te chu tor tir ngei chu atua ma sela khuin do wo gor chu ron tong chokin ron in puang ta lalthita khan sakhisa angai na ti a hriat awangin lalpa chon sakhi chu huai na pel ngun bik hle ti chu a hria ji en chon sakhisa khera lo hlui le ni ti a hriat chon a thin chu a ur re me ma lalthita ta na za na hriat thei nan chon thuoi na le za na ti chu thupui ta na mang ta renga ni thu chu hrila ma sela a royal cook thlan chon a thil siam mang chon za na le thuoi na ni na dik tak chu a hriat chen tir ani ti chon a soi bok an thu chu top to sela ti chon a nge na midang zong po chu thing halin lal chu an ngen bok lalpa chu alu ron haina ngai tu na chu a jing ta mup mai in ti chak shram in kuk pani te chu a zu tur thu chu a puanga ma sela royal chef ne na chon enge mo chen an in zirangai ti chon thu a pe zui bok khuin do wo gor chon hlim tak chon lalpa chu thing pui in tur chon a som zuya ma sela lalpa chon rang tak chon lo hnialin na kal zui khuin do wo gor chu a chem bara le nu chon leiti ti chon engwanga lalpa chu thin ur ta thut nge ani ti chon soi khoma a then chon lalpa chon engma a hriloi mon ti lai chon a pian nu chu khuin do wo gor nge chon pai thlain turina hrai hlum tira ni ti a hria em ni ti chon an in rin siak lai laya lalpa chu a chem bara chon a ma chau chon letin sungjean konsot kang chu a bul tum tu ani ti a hril chu angai to zui ro rawa ji an le kuk dang pani te po royal ke chen lama chon letin mansu le bansil te po chon ji an zara himan ni ti chon in hailo hre view ma sela bansil chon lom thu chu hril zui vatin ji an po chon a lo dong song thiam hle a mansu e ro an lu lul don giala atang rei thei ta bik lo musit review ma sela ji an chon tluk lo mai ba ka ne na chan fel nuwa po anuna ta na tangkai hau lo tur po zo sak turangen pui tu ani ti chon hai bik hau lawa ji an chon gilgam ne na chon alu hliam chu chan chu zot fiata gilgam chon man ru dang la tura va kal khan tu e moin lo nam tluina zuya ma sela gongi local man loin ama khoi tum tu chu atlan bo man ani ti chu a hril lalpa chu kon sot kang mutur chon kalin thinrim tak chon in el na chu ama buat sai ni in magistrate chu ji an wanga no chu ani ti thu thang siam tu po chu ama tanga chhuak ani ti a hriat thu chu a hrila lalpa chu kon sot kang chunga voi khat thinrim na nia kon sot kang la chon nil na turki ei po hrilawa atong kam thiam na mang chon phakolin lalpa chu thinrim to hle ti hria
anu thina phuba alak na kong chu tuma dal tir lo tur chuan hrilin lalpa chuan anu chungchang a hria chu a buai zuala aril ru chu bing mupin a fia lo zui hle bok sungje lo langin ji an mutur chuan a vakala in cheina engemaw zat vakenin lalpa chuan meiche mawi le in chei thiam takte chu angai na thu chu a hril ji an chuan hriat suala nei thu chu lo hrilin lalpa nen chuan an in kara chuan chu tiang thil engma awm lova a hrimhrimin lalpa pawh chuan a ngai nai na duh sak em lo ani ti chuan a soya sungje chuan makati hle lalpa chuan a ngai na lo chi ani chuan nangmah ven himnan thil harsa le buai thlak tak tak a pal tlang lo ang ti chuan a hril thung ji an chuan lalpa zanri masa ber tur chu a buat sai dawna unique pakhat lo kalin lalpa thin bututa chhuah thut tu chu ron soin tuma hmu chu a duh lova zanri hluitu chuan a nun na hial pawh chan theiang ti chuan ron soin engthil pawh buat sai sela uluk taka ngai tu tur chuan thu chu a ron rona unique kalnu chuan bangsik chuan ji an chu lo hril fiain lalpa chuan thinrim zual thut chang naiin chu tiang huna nei chuan a thinrim na chu thunun zo ngai lova a thil hmu thei a pianga paidar thina luna nei na kho hmu thlenga fia lo thin thu chu a hrila chu tiang huna lo thlen chang chuan mi tu pawh chu hlawin an khur thin konsot kang chau chu in beng dai tir thin tu ani thu chu a hril bok ji an chuan history le khabuwa chuan lalpa i hian chuan chu tiang buina a nei ti chu a in ziak me lo ti chu a hria anu chu ano pantet lai na lo thito bok nen enge moril run na thuk taka nei awang te pawh ani thei ni chuan a hria chu ta tang chuan a zanria buat sai sak tur pawh chu a thlang fela lalpa ril runa thoi dam thei ber tur ni a hriat chu siam aril ruk ta ji an chuan uluk taka siam zo nu chuan hlui tur chuan a vakala lalpa chuan ngun hnam lo vai kol chiam chiamin kot lady te pawh chu hlawin an lo trap lo chawa alo hnok rem rum mai bok ji an le midang te chuan zanria chu vakeng lutin chuak tur chuan a lo hril ngala ji an sam hnunga royal cook ani ti chin chiana na a thil da chu hmuin lalpa chuan a kho hmu chu fia viau lo ma sela ji an ani ti chu hria in ama chu chuak tel ve lo tur chuan a hril ji an chuan a hupur ro ang reng hle a ji an chuan a thil siam te chu enge an ni chu a hrila soya bin tho chu tel lein lalpa chuan chuan nu mai khan in nelna khan a lo ei to awang chuan a thin ur le hle a ji an ero chuan thil dang lam hlak ani thu chu a lo hril thung ji an chuan a him ani ti a hriat nana a ei chin phot nu chuan lalpa chuan a ei ve a an han ei che chu lalpa thinrim na te pawh chu a bo ngal vek mai lalpa chu a thil ei chuan a tilim ta hle a engma pawh ngai to zui lo chuan a ei zui ta vek mai ji an chuan anu chungchang chu soi chuakin anu chuan no pangte ani lai na thi sana alung ngai chang emaw kho har chang a piang chuan a pa chuan a siam sak thina ani pawh chuan a hlimpui hle thin thu chu a hril lalpa pawh chuan ji an din hmun chu a lo hri chiang ve kher mai a amal tur zia zong zong pawh chu ngai to thiam ngal vek mai ji an chuan a pa ngai to tak zet thu chu soi le in a omna chin a hriat lo awang chuan a ngai to to ngotang ti chuan a soya lalpa chuan a pa omna chu zotin pa leisa chuan an hruai thei tur thu chu a hrila ji an ero chuan a soi dawng khan oi om lo viau ma sela mahun atanga local ni in apa chu hmun hlataka om ti chuan a hrila a bek kha chu nei thei sela mahun atanga local nge ani ti chu a fin fia theiang ti chuan a hril bok chu a beka chuan chulai hmun a hruai thleng tu ber mangu rok chu awm ani ti chuan a hril boka lalpa chuan a mahun chu hril tur chuan ti in a soi dik ani chuan a bek chu a zon hmu sakang ti chuan a hril ji an chuan lalpa in anu thina kai hnuiami minister in rol tam takte a rola tha thup nuwa helna lo chu ka wanga pai thlak ani hun chu a lo thleng trep to ani ti chu thilom dana tang chuan a hri thiama chumi awang chuan engma chu soi du lovin chumi kum chu dam thatak chuan ala man tur thu chu a hrila a thinrim na te in sum dana zirangai thu chu a hril bok ama nei taka om te chu ring vek lo tur chuan hrilin ji an pawh chuan history a in pai thlak na lian ber le lar em lali hian pai thlak ani hun chu thleng lo tur chuan a du hle a ma sela ma chuan ngai to masak phot angai chuan a hria lalpa chuan a mutma chuan ji an in zanri atana thil buat sai lem chu ziakin ani na ji an in hril fi ho zong zong te chu a ziak tel veka ji an in ale khabu bawati ming mangu rok chu chuale khabu minga tan chuan a mangzui ngal bok chuti vele chuan ji an beka mangu rok chu a bo zui ta daya chumi zan vek chuan lalpa chuan anu thi na in rol le anu thi dan chiang zo ka in zian na draft aru ka a boi pui chuan a hnen a lo thleng dona
masela a royal ga chon amitir chu kong laka be ani thu chu ron hrilin a chin chang hriat zui lo mai ba ka ama be tu te chu suam mang satli mai ni loin assassin pa ngai takan ni ngei ni a alan thu chu ron hril bok lalpa chon anu chon eng thil sual nge tia a thina chu chu ti taka thup tum nge an ni chu hrichak zual ta sawa lalpa chon a pi a minister te ba ka consort kang te thleng chuan tu ma chu rin thei anei lo chuan a hria a enge mokong khata talan tang ho vek chuan a hria ma sela eng tik lai point mal takin hun manga lom ti chuan a in nema han mu zui ta mai lo chuan zu chu a in ta treuh mai a het unique chuan pumro ka zan re zu a in vaka wang chuan a puma chhiat chu hlawin eitur chuan thu a rona lalpa po chuan rem lo ti in ji hian chu zan laia chuan kai thaw lo ngai le ta ji an chu lalpa chembara chuan a thil siam hlui tur a valu chuan lalpa chu lo chat thalo chau to a vokal hnai chuan lalpa chuan a mutna kianga chuan lo pot thluin a kianga chuan a mut tira chu tianga rei lo te chau om tur chuan a ngen ji an chuan lalpa mi ta tanga mit tui lo thla chu hmu zuia rei lo te hnuwa chuan lalpa chu ron mengin ji an chu ron fop zui zinga chuan ji an chuan sanga ro hi lo vodip ngat maya a thin la chu rim hmel em mai le ngal midang te chuan enge hriat chuan hrilova makti deuh tak mai chuan an thlir top mai zan khuain chu tiang chuan awmani ti hriat tak chuan a mit hnuai te pawh chuan dum kul to a tuma chuan hnai pawh chuan hnai thangam lo mu chu du lo viau ma sela lalpa tuk thuan tur chu a siam le nge chu ngaya lalpa chu valuin ji an chuan a thin rim ti hriat tak chuan a zawh na te chu a chhang deuh sok soka lalpa chuan arui ema wangla chuan engma chu lo hre tawh lova ma sela ji an om dana hmu chuan engemoti chu a nei ngei chuan a in hretha midang zong chu chuak tur chuan hrilin ji an hena chuan zan lama thil ti a nei em ni ti chuan in thlahung deuh tak chuan a zawt ji an chuan engma hre tawh lo em ni ti chuan makti tak chuan a zawt leta thil thleng chu a soi han soi chu em chu a thei lowa zaizir chuan a hriat chhuah tir thei be sei chuan an ti ngala lalpa la chuan engma chu a hriat chhuah thei boxi lo wang chuan ji an pawh chuan a tum buai zui du talova a chhuah dawna chuan zan rei deuh dewa zu in ching tawh lo tur chuan a hrila lalpa chuan a hrisak ta ut mai het unit chu koin eng thil nge thleng chu a zawta het unit pawh chuan lai deuh thut chung chuan an in kis thu chu a hril lalpa thil be sei lo berte zinga mi ania engma hri chuk lo angin a om zui dawn nge ji an chu ngai dam dilin a thlem lungo yang ti chuan a in ngai tua ji an chu a quarter lama kir dawn lai chuan a hma chuan gongil chu ron in lan hlol mai ji an chuan tunge ani chu hre mai lova gongil chu han lam der chinin a hma an ma ni chan chuak der tu lalpa ina miroi kha ni ti chu a hre zui gilgam lo chan chu awang chuan lom thu chu hrilin gilgam be tu chu a hmel a hmuem ti chuan a zawta gongil chuan a hmel tak chu a hmu lo thu chu hrilin gilgam chu lo fim phur zual tur chuan a hril zui bawk gongil chuan eng bomi mon hi pu rengin gilgam be tu court lady in vi atuma asam kilna tla chu rei tak a lo kol to boma chuan a leng ta chata chu bom chu bom na rana ni lova gongil u naw nu chu engemaw chen liam ta khan pa lei sa hruai ania ma sela rei lo te hnuwa a ruang chuan in a ron thlenga gongil ana ken bom chu a kuta chuan nge tak chuan a huma gongil chu a u naw nu thina chui chiang tura palace le a che vela omalo ni reng mai consort kang lo langin a head court lady chuan gongil chu gilgam tha tum lai khan ron in rol ma sela a hmela hmulo ani ti a chian thu chu hrilin lau thong lo tur chuan a hril bawk consort kang chuan gongil chu engwanga ji an kai hnoi in rol nge ani ti chu hriat chian chu a tua a head court lady hena chuan lo chui chiang hal tur chuan a hril zui lalpa lo langin sungje chuan palai salut tur an thlai thar chuah hlu em mai ginseng chu palai thleng tur mumal om lova tol ruk zo vek ani thu chu lo hrila chu mai ba ka ming lama tanga palai lo kalin nilin hu vela an lo thlen tur thu chu a hril bawk lalpa chu a thinarim ta ma ming ho nen chuan ginseng chung changa in rem na lo siam to in ming rama kumtin mei che te hlan loin ginseng tam tak an thon tawng tin an lo in tiam to a chuti chung po an ginseng te nei bel tuma an la ron tol ruzel chu apom lo hleya chuta chhapa an thil du te soi bel tura palai an la ron tir le ringot po chu omang lo ti viau to
ma sela ming lal ram chu hausa in a lian hle a chak hle bok Josian ramte ang tan chuan han doi mo han za lo vak chi chuan ni hau lo mai sungje chuan a kal don chuan ji na kis ti a hriat thu chuan soi reserve lalpa chuan han hriat lo der chu tum viawa ma sela to pa chuan ji an thin rim ti re nan chuan enge ati ang ti chuan a zot sungje chuan a thil du tak pe tur chuan lo hrilin meichhia te chuan thil pe kan lom tak zet thu chu lo hril lalpa chuan eng thil nge ti chu ngai tu ngala sungje chuan meichhia te du zong chu in ang lo thawa ama ngai tu ran chunga thutluk na chu siam tur chuan a hril chumi nu chuan lalpa le minister te chu minga tanga palai lo kal tur te lo mi khol dan tur ngai tu tur chuan an thu khoma minister te chuan ngai dan chi ni nein pol hnia chuan an in then phoka a le lam zok te chuan ming palai te chu aro pui theiang bera lo don son chu duin chu tiang kong chau chuan ming ram nen chuan in thian thatna an nei zel theiang ti chuan an soya le lam zok ke ro chuan an lo don son thin dan pa ngai bak chu tulan ti lo thung an han in hnial tanak naka ro pui taka lo lom du pol chuan tam ta zoka chu ti lai chuan lalpa chu ron thin rim phut mai ming ho hne na chuan an in tiamang thil tam tak an thon to a ro pui taka minister te duang an lo lo mani chuan an lal ram tang ka chan ve don chuan sen ralangai dona an thil ne le hausak na te chu kut na tok tu ten ha taka an nei an tho chuan in a hlut na hretur chuan a hril hlom ming palai te chu engkima a hau tak lo theiang ber le a ming te mai chawa an lo don son tur thu chu a hril chumin nu chuan lalpa chu a chem bara chuan a le dona konsot kangin a hmu du thu chuan lo hril ma lalpa chuan hmu du ri lo thu chu a lo hril thung royal guard ho lo thleng zuin lalpa hne na chuan anu thina chungchang fin fian a ron hon tu wangsu chu hliam na tak tur a hmu thu chu a ron hril doctor hne na chuan a hruai zuia ma sela avain le chuan lo om to loin ti luina hnu ma omang reng reng om lova lo oma ala ding reng ti chu in hria in tlan bowa an thu chu a hril lalpa ril ru chu a jing ta mup mup mai ming palai te lo boi pui ngai bok nen aril ruwa chuan veianga em a anu in no pan lai a thil hril chu hre chuakin lal chu hre thiam tu ani angaya ami te hre thiam tu leile van hre thiam tu le asipai te le arong bol tu te hre thiam tu ani angai ti a hril chu hre chuak ur mai aril ruan kom chian chuan ji an chu mi thla alo lang hala lelani anga phur ri zia hriat thiam pui tu om chuna ni chuan a hria a hriat lo hlan chuan a chem bara le tum chu royal kitchen lampan chuan a lo kal vu mai unique hong chuan lo hril lo sila chu akal tlang nge yang le lalpa chuan ril ru chu a kom zui ngar ngara zanria po chu ai thei lo tur thu chu a soi konsot kang lo langin lalpa in ala hmu du lo chhun zom zel mai ba ka gn an in kis ti chu a lo hria a thin chu a ur tak zet alung ti oi tum chu na ma nge chu na thil du zong tak chu hlui chu a tum gn chu unique hong chuan lalpa in tuk thuan e du lo thu chu ron hrila ma sela gn chuan bo sai sak tho chu tumin ai du tak hlau chu na tia alo ei du lo ta ni poina om lo thu chu a soi boka ei tur chu a buat sai ngal mansu chu na ipte a chuan konsot kangin lalpa ei tur gn in a siama pol tura ti arsenic chu lo kol rura ni na man hun rem chang tur chu a lo zong meka gn chu na thil siam chu lalpa hlui tur chuan vakalin lalpa chu na lo du lova chu mai ba ka chu chhun le zanria po chu a lo du lo zela gn chu na hna te a zo hnuwa a ho hnu chuan apa chu angai na ngai tu tak zet an lalpa ang chuan chaw chu a lo ngei ve lo ngei chu a bei seya gn chuan lalpa in a thil siam tui ti taka ai lai te chu a mit thla a chuan a hmuwa chutia eng thil ma ai du ta lo mai chu a ngai tu ang reng hle ma sela hanin ngai tu chiangin lalpa chu a lo ngai tu ve vak tur ni chuan a hrilova ama zok chu in ngai tu ngain a howat theina na in boi pui ngai chu ngai na in hria lalpa lo langin aril ru chu mang bing khop maya gn chu mi thla chuan a lo langa aril tram wangin aril ruwa lo om nge aril ruwa lo lana wang aril tram ta ni chu in hre thiam lova nilenga engma ei lowa om hnu chuan aril a tram ti chu in hre chuak ve ta het unique hne na chuan a zanria tur chu a lam zuia gn chu hril ngalin rei lo te hnuwa chuan lalpa zanria tur chu a ron hlui zui lalpa chuan nilenga thilei lo awang chuan
a pum ti dam chunga chakna pe thei tur chuan ar samhanga siam sup chu a hluia lalpa chuan tui ti tak chuan a ei zo veka GN po chu a hlim hle nilenga a hlo cham hnuwa lalpa in a thil siam mangang te ai zo ta vek chu a lawmin a in ti thei hle a an han chhuak te chu hlim deuh chuan a kal deuh ha a lalpa chuan lo thlir angin GN che zia chuan a ti hlim em a GN chuan a lungphua tirang ti chu a hre chhuak zui Grand Army ho lo langin an thu lo lalpa that tura assassin ho lo tir chhuak tu pa chuan hre chhuak to a yangsan ni in lalpa chuan a hma dai na chhung te zong chu a lo tha sak to a ama chau chu dam om chhun ni in chumi awanga lalpa chunga phubalak du em chu ani a Grand Army thu lo wa che tlo la ka wang chuan an trim ta hrep mai yangsan chuan lalpa beitura assassin a tir chu poisa pein ani na chu thupa omlo ang maka kal bo tur chu na hril bok chumi nu rei lo te a chuan yangsan assassin tir pa chu assassin dang rol chuan ron din hualin an ron beita a rei fe anin bei nu chuan yangsan assassin chu tlan chhuak thei ta hrama chu assassin chu gongil lo ni reng mai thil thlen danan chuile chuan ama beitu assassin te chu Grand Army ho tiran ni ti chu hre thiam ngal Grand Army ho tu pa lalpa pate ani bok Prince Jisan chuan assassin te an hlo chamani ti a hria chuan a thin rim tak zeta an hlo cham non le ani chuan an luan chan ngei tur thu chu a hril konsot kang lo langin lalpa in thil ei le du to ani ti chu a lo hria mansun he na chuan lekha thonin ei tur a hlui tur lo siam sak tur chuan a hril GN point lalpa hrisel na an endi khuna lo thlen to awang chuan thil tui hnai tak lo buat sei chu atua iunik hong chuan a du ang taka bong sa thar lam tak chu ron ken sak GN chuan katlet siam tumina hril fia lai chuan mansu chu ron luta konsot kang hnen atangin lalpa chu chhun tur siam tur a thu pe ka dona wang chuan a kal hrana ngai tur thu chu ron hril chutianga ni ta ka chuan lalpa chu chhun tur chu mi pahnin an buat sei angai dona GN chuan lalpa hnen atanga thu pek hrana don lo awang chuan siam ve tho chu atuma GN chuan uluk takin an siama a siam zo nu chuan moi hnai tak chuan rem khom le in tui hnai taka nei theinan chuan chem chu chop tela tum bok ma sela chem chop tel chu tiang hun lai chuan lalpa chu chhun tura ngat phei chuan lalpa an chhelo na lam konga hoi thei dona wang chuan kuk dang te chuan ti lo tur chuan an hrila GN chuan ei tur tok chuan a chan sak jok ta hluma mansu po chuan ron zo zui vein konsot kang chu ama ngei lo kalin aron tem chin masa alung chu oi hle GN lam hoina kalpa chuan GN thil siam zo sa vek chu a chui buak sak ta veka ma sela GN chuan a bula tang chuan plate chu a set thale ta veka lalpa lo langin health check up chuan ei zo to a amani lok chuan chu lo ngei ma sela ataksa chak that thu chu doctor chuan a lo hril Prince Jisan chuan chu en dikna chu lo en puin a lo om ve reng maya lalpa chuan a pate a bula chuan health check up a nei don chau chuan a hrisel na chu angai tu ani ti chuan a hrila chuti lai chuan konsot kang chu lalpa chu chhun tur nen chuan a lo luta GN po chuan a hnunga chuan a ron zui lut ve ngal konsot kang chuan tlang nel tak chuan lalpa le Prince Jisan te chu va hluin GN ero chu a sira chuan a ding thung lalpa chuan engwanga chu chhun pahnih buat sai nge an ni chu a zota konsot kang chuan GN chuan a ring tok lo nge ani a rin thu chu a lo hril ma sila lalpa chuan ron chan zui vatin thupek thana pek lo awanga in siam thuwa tamai an ni ti chu a soya konsot kang chuan a thil hlui chu han soi fia in ar samanga siam ania a hrisel thei tur ang bera siam ni in damdoi nena danglam lo tluk ni in a soya ma sila lalpa chuan an en chian chuan doctor in cho hit lampang ei lo tur a hril thu chu a lo hril konsot kang chuan soi tur chu a hreta der lo mai Prince Jisan chuan ron chan zui vatin konsot kang chuan hmeichhia ringot ngai sak lowa aram thataka en kol theina na abu sai ani thu chu a hrila GN chuan a soi chana ni ti chu a in hringal GN chuan a thil siam chu ron hlui ve le in a ron soi fia zuya lalpa lungpo chu a dum le hle Prince Jisan nen chuan han ei dunin tui chuan ti tak zeta Prince Jisan po chuan tui ati na fak chiam mai konsot kang ero chu a duai ta hle a GN chuan a sira thil chhop chu ei tur chuan hril le in a tira chuan kha chuan ti hle a
masela ji en chon samui lu tuk ti re na tura ni ti chon shilin mi te chon thlai na le ra te chon ei fo thina masela azung chu khak emo wang chon an nei lo pha fo thin masela hrisel na pai hnem ber lai ni ya chu tiang che chon mi te chon lan da na tanga kan te a an lo chor chona kan thlir lo ani chon thil kan ti sual ve hle the ni ti chon a soi a soi pa chon consort kang chu va mel hrok in a soi chana ni ti chu a chiang hle lalpa le prince jisan te chon consort kang thil siam chu voi khat ve ve chi ein jian thil siam chon ei zo ta vek thunga consort kang chu thin rim tak zetin jian chunga phubalak chu a tum ru hle ma sela jian chu zam du bi khau lowa mei che ver vek tak ni ma sela mahuna mi ani miawa wangin a du du da ni ti thei bik lawang ti chona in nem ve tlat lalpa chon an pani he na chon englo man ngia pe kang ti chona zota consort kang chon lalpa hrisel na le dam na chu thil du ani thu chu hrilin ji an chona bek zon mu sak chu a du thu chu hril chak viau ma sela consort kang ama wang chona sei du talawa thlai thar tha muwa hlim thin thu chu hrilin royal kitchen a chon an nei sa ve ka wang chon engma ma mo lo thu chu hril consort kang chu chamber a chon letin a thin rim chu zol zele moti tur chon a re thei lowa prince ji san po chon thilom dana mu chon ngai to na thar chon nei lalpa po chon a thil lei chu le khabu a chon ziak chhong le in mei che fing le mangchang hre taka ni thu chu a chiang ta hle sungje le apa lo langin sungje chon apa hne na chon lalpa chon ji an pek tura du zong ngai to mek thu chu hrila ji an chon a bek chungchang chu sai fowa chumi awang chon chu thil chu a du ber tura chon angai lova zong muin sungje chon rang ka chak emo thil hlu deuh emom tura chon angaya ma sela thil la mu ngai lo le engi ani po hriat ngai lo hlir chu muwa chu wang chon chu beka chon thil poimo te lua om lo chon a hria lalpa hne na chon hlanin ji an pek tir chu ril rukta chu tiang ani chon an in kar po that pha chon bei sei hle atu ka chon sungje chon lalpa chu ji an bek chu pein lalpa po chon ji an thil du tak tur mai an nei chu alom hle a sungje chon minga tanga palai local tur chuan chef pathum lai mai an ron hroi tel tur thu chu hrilin lalpa chu ei tura a khir ji an lo hringe ani chu a ringa chung chef te hmang chon engemaw lian tham tak nor chu an tum nge yarin thu chu a hril bok ming palai chu lo langin josian ram chu an ron thleng to a lalin lamen ro an la ron pan lo thung minister te chon lo thlengin ei tur an han hlui chuan josian ho chawai du lo thu chu soin a chef ron hroi te ngei chuan a ei tur chuan han buat saya an che zia ringot po chu mu nom hle a an ei tur siam te chu han ein a tui dan chu dang dai an ti tak zet bok ming palai chon josian ho chu nui so nan chon a hmang zuya minister te tha chun review ma sela engma ti thein nei si lova ming palai te chu za lo tak an lo chhon ani chuan an ram chuan du hun huna chuan an run chhivek mai don ani ji an lo langin unique hong chon greenhouse a chuan a hruaya ji an chon history bua lo chiar to thinin khovela greenhouse ma saber ani nge nge chuan a hria a thil hmu te po chuan a tilim tak zet lalpa ron lang zuin thlai thar tha te chu thil tui tak tak siam na na ama mo awang chuan a du hun huna chu lai hmuna thlai thar te chu man thei thu thu chu ron hrilin an en kol zuya ji an chon tur hlo om tak an khung hran jinga chon marcha ra hi va hmuin hlim tak chon avalu chil ngala lalpa era chon khothlang mi te an lo pui tuma an pe ka ni thu chu soin an han en china a thaklu tu ko wang chon then khat te chu an thi pha hial thu chu soin tur siam nan an man tur hawan dana ni thu chu hrila phim khur tur chu hril vat bok khoyan tum te chon lo dang man zelin masla ji an chu phur nai na khata marcha chu loin lalpa in phim khur tura hril na thu po soi zo ma chona ei zuya lalpa hne na chon chung thil te chu tur ni loin thil hlu tak an ni thu chu hril lalpa chona hrethiam lo hle a ji an chon an in mu ma sak ber zana a thil siama tel thakan ti zet kha ani thu chu hrilin lalpa po chona hrethiam zui ve mai ji an bek chu ron phor zuin ji an chu hlim tak zeta lalpa chu ko ngal bor bor mai lalpa la chon omdan tur po hrelo chon a lai em ringot maya a phalna lalawa ki sawanga angai dam dil na angai tur chon a hril
Ji an po chuan lalpa hnen atanga ngai dam dil na anga aduna ni ti a hriat chuan a ngai hlu zual hle a lalpa la chu a lai cheto tak zeta Ji an la chuan engwanga hoison tlat nge ani ti chu zotin a hnai hret hreta lalpa chu hnunglama chuan in chuina tlutang nge nge a Ji an po chuan a tlutur chu lo man ve ngei tumin an pahnih chuan an tludun ta a an han tho le chuan lai ru dun em em a lalpa chuan chhun lama chuan Ji an te chuan hau le vel ria lo ding hnai lu tuk lo la chu ka thlumia lawang ti chuan a phun bulbul mai masela Ji an kut pem chu va hmuzuin a in thiam lo hno le hle chem chak chuan a ngai to zui hle a Ji an chuan engma ni lo ti chuan hril masela royal doctor ko sak hial chu atum Ji an ero chuan ei siam tu ni chen chu tiang ang pem hlek hlek chu chauka an to fo thin thu chu hrila lalpa la chuan chu tiang ani chuan chem zong zong chu tat bil vek tur chuan a lo ti le masela Ji an chuan a ngai lo thu chu lo hrilin beka nei ta ka chuan a awmna hmun ngai a kir le tur thu chu hrila masela an en chuan mangu rok chu lo reng reng lova